Ana hi puk chunga abawa tichuan puka chuan lei hnuaia kaltlang theina ko pathum hi lo oma ama sabeka chuan octopus lom deuh mai oma ado tuwa chuan haina kol tak mai oma ap to beka hian saku lom tak mai a om boka hoya hian nge kalta se a hin theyang ole octopus humna hin kalta se a chan chu khitiang ang tuyom lo na chun octopus chu adam reng theiron lova chu wang chuan khilai a hian kal se him don ani helai a hian him buk pathum kan huwa he him buk hian ra anei thawa chuta chuan a khoi hi nge ei chiang le ole siêu đặc hi chu zong ho khian bom ve mi lawa chu phang chun ei chi lo tina tin thonga khianin thlai mi tina thei lom deuh mai alo om khi muam chuan a sir mi hi chu an huai khian ru lo oma chu wang chuan a om theya chu wangin a lai mi hi ei ta na hi bani ti chuan ana chu tui kho thla hian a len thla chuta rang chuan han leuh chua to ma se tui phone na sal tok chuan a pot le zel sia engting nge ti se thang khing lung bangwela kenin hamtang tum se emo ma zongin leuh zel se ani lo ponin luk ta se honge thang le lung bangwela in hamta na tum chuan an al mai theya chu wang chuan a tha mang zo batang ma zonga hlewani chuan tui phone khi an sata wangin ala le zel dona chuai chuan in diluk ta se a in diluk chuan tui hnoya chuan tui phone sal tu ka kha demin ro zia deunga tui phone na sat lo na mun thleng a in diluk thei ni chuan welcome a thleng thei mai don ani ana hi a thom hmoi tak a hak ma chuan phone call adonga phone a chuaka alo le chuan a thom hno chu alo chen wai mai tu ti nge neng o ti na ngai tua heng a thiam pathum te hi zon an zo ten dena ama sebel hian ke chu ka makeup ka ti zo chi a ka kal son lo atia a do tu hi chuan ke chu ka thil ei dik lova bathroom ka kal loka atia ke chu ka lo mu hil dei lo male ati boka tu hi nge thom ho ti chetu khaneng le ama sabek hi ne chan chu ka makeup ka ti zo chi ati tak nangin ala ti zo lo top ki a mai ki antala face mask sangkha ala noya do to soi ni chu wang chuan thom no ti chu po kha ama ke ni nge yang henu hian lalu khum moi tak mai adonga lalu khum ma te ken ki love sign lung lu ain phum tro maya ni chuan ako ma akala kya na lo thim thut maya ka na lo om lem lo chuan lalu khum chu alo bo de mai heng pathum te hi an lo oma tu khian nge alal lukum kha lang le hei hi chuan khatiang elal lukum kha nga tha ma ka ti lo ka pa hi mi ho sta ka nia ka du chuan ka lei ti ve thei han atia hei ve thung hi chuan kya kan thim chi kha tu moi min nam thuta chuanin chuata ka bok thop maya lal lukum chu ka lam hi lo atia hei ve thung hi chuan han zong kwal te i thau ni lo mo tin tu khi nghe là cũng chú làng đấy ole mà sử dụng cái này nè à chung chú ác ong à khan à là lúc không chú à lâu thật quá à lâu mua em được cái nào vậy tại hiện này hết tại hiện tu dùng nghe dùng tiêu tu làm cái em dù tiêu tu lầm chú hay làm bằng do mi hi nia a chan chú ul cái ven chuan camera in record ti hi mu garing chú wang chuan lem chang mai mai ni hemi ta pani hi phi ran nia tu zo theng an pui nei to i kha them
nupui nei to chu veilam pangami hi nia achan chu toothbrush pahnih an hmutlat a to beka tan chuan helai hian thil tik lo nge hui nei am henu hi dak thil langai enama si dak thil langa hina thla lang mi lo ni mole khati zong khaton tu makan ti thei chu ni se video danga kanin mule effect don ni o sung nay là pin sang nay là môi dâu lâu à mẹ chia chi lâu bắt đủ big lâu xin xem ăn tàu là viên căn môi dâu lâu